thil danga peng boi vak lovila kan topic tura lu chongal momop ila a thome kan ria chewangin Independence Day celebration volleyball tournament ania tuna kan soitu chungchang hi video te kan lo clear to a tin YouTube lama te le FB lama te pokan lo mun hol tonga site A le B thir tu mila thome Lungsir volleyball club thuchhuak ngai thang o MDVA players registration form a hian players te ming passport le an signature om ngei turania kan mi khwal cha den sang le damate po hi registration form an passport le an ming pum kan lo di fel sak veka registration form thelu a hun to wangin kan thelu ta an ron chu khun huna arem changa sign le thei veka ni ti chuan first match khel dona players checking nei factory ania an ming le passport le signature te an endik veka chu da fel lo chuan a khel theilo an ni pani po hi first match assign tum kha an nia players checking an nei na hian official lam te hian anti fel sak factura Lungsir volleyball club ruai tu te po in kan ngaya an sign le sign lo hi kan lo ngai tu apui to boxi lova ti chuan kan players te chuan players checking engkim pal tlangin an khel ta a match thum pool match an khel zo vek to a quarter final lut masaber pol kan ni som thlariat sang ni som ni pathum dar som le chan ve ema phone call kan tonga chuta chuan den sanga le dama hian an ming an lo la sign lova dar som am rik ma a an ron sign lo chuan rematch te po angai mai thei an ron tia den sanga hian aron thlen lim atang ti boi tu le buaina eng emo adong na se ema ti chuan den sanga le dama chu ming sai turin kan phei puita ani dama chuan a sign maya den sanga chuan ka sign lo mayang buaina neuh hi a om le thawang keima awanga boi le ai chuan atia ruai tu kalpui tu te po in ni e sign lo mai ro apoilo kan ti sakta ani ti chuan har sana nei lovin ming sign ho zong hian quarter final kan khel to mai tura kan ngai ma se hemini vek dar som pani PM hian MDVA emergency meeting chuan den sanga na sign lo avangin an khel to ho zong hi khel thale vek sela an du lo chuan disqualify tur ti in an lo rel thale chuni in dar ni PM a hriat tir kan nia club ruai tu te pani min ko pheya soi ho ania dar ni le min somli panga kan zova ruai tu kalden thutluk na kan siam mai ngam bik lova committee chintal kan in rawn khom ve anga arang theng berin kan thutluk na kan in hril don nia kan ti a ruai tu te hian dar kar chan ve chia hun min pe in kan in biak na min ti top sakani kan veng lama kan ho phei ngal nal nala kan hanin phone khoma train khat phone tlang theilo anom bok nen mi paruk vel kan kal khom meu chuan dar thum le chan ve vela lo ni to a thutluk na kan siam fela dar li vela kan tlan phei chuan kan thlen phei ma dar thum le a chan ve velin min disqualify thu an lo puang dai to he tiang hi thil om dan ania MDVA thu chuak hi adik vek bik lo ani voin thil thleng kha boina siam tumakal khom kan ni lova lungoi lo na lan ti tura kal khom kan ni te in thuchhuah an ron nei ani he thuchhuah hi mun sanga group sanga te post lo ani a ti chuan Mizoram volleyball lovers WhatsApp group lama te po post ani a ti chuan pushwaya Mamit district volleyball association president hian tiang hian a ron chang ani an timing soi hi chu adik lo deuh ani hi MDVA president kania kan disqualify tu hidarli le minute nga PM a kapuang Engpawh nise kan ni tur ang kan ni zo to ha MDVA ten kan ti tur ang chu hoisin takin kan ti anga hrem ngai anom chuan kan du lo ber player hrem chu kan lek ve nge yang atini ti chuan hemi zo hian MDVA thuchhuah a oma ngai tha chun zom te ang Mamit district volleyball association thuchhuah ngai tha ve leang MDVA I-Day celebration come season opening tournament na Lungsir volleyball club team through disqualified chungchanga Mamit district volleyball association thu tiani MDVA I-Day celebration come season opening tournament na harsat na kan toka team pakhat disqualify ngai omta hipoi kan ti hlea hetiang ngalo om chan le MDVA te insoi fi atura min ngen angin MDVA tran na chu hetiang hi ani e MDVA in club players affiliation zone ruai thu te kuta da a club tin ten an player te fel fai ta kaziakin ziak lutin isom thum pakhat July sang ni som ni pathum rang ma in zone ruai tu te na thelu vector ti ani a hei hi kan zone ruai tu den thatekin an zoma Lungsir volleyball team 2 point hei hi thatekin an zoma alom hle chuti line ril ludang an pulea kan zone secretary ne na tungin player registration form hi team 1 le team 2 a player te sik soi kan du ti in an la chuak le a ni thariat sangnum som ni bathum ni lai ni ya zone secretary ne na thelut le in heta hian player pani
lalden sang le laldam puyate ronzia belin an signature tel lovin an thelu le ta a kan zone secretary po in an player ronzia bel le chu asocial nge ani tournament tran nuwa match khel donin player registration check thin ani a heta hian kan technical lamten anlo mumai lova pool match thum an khel zo nuwa signature pe velo te tongka atangin hriat chhuah ania MDVA committee ang angte ni som thlari tang ni som ni pathum ni nga ni zan in khel zo committee chuan ni som pakhat thlariat sang ni som ni pathum zirtop ni zingdar som ma in sign turin thril a tha e atia tin player ten har satna nei lova an sign ani chuan kan tournament tlung takin akal chhun zomanga an sign du lo ani chuan team disqualify emo a sign ho zongte rematch khel tir tur ti ani bok kan technical committee chairman puar zo monan lo phone in ni som pakhat thlariat sang ni som ni pathum zirtop ni zingdar kwale chan vea puar zo monan te ina lungsir player pani le tlap hroi tu pathum te an thlenga thil omzia an soya nu in laldam puya hian registration a ming assign a lalden sang hian assign du talawani MDVA dai kam season opening khelmeka technical rules and regulation number 5 in a soi player complain om chuan technical committee in angai tu ang ti ani angin lungsir team hruai tu te ni som pakhat thariat sang ni som ni pathum zir top ni dat ni PM a kau an nia chuta chuan hruai tu pani lokalin rematch khel le mai turin kanin nge na an ni chuan thutluk na kan siam thailo kanin rawn khompot ang an tia dar thum tlai dar thum PM a in thutluk na a hriat thei angem kan tia an nin dar thum le chan ve PM tal nise an ti nuwa in thutluk na te chu phone point ein thril thei thaw lom ti in dar ni le minute som li panga PM ma kanin biak na in kan chhuah san tlanga in rawn khom nan minute som li panga an nei ani dar thum le chan ve PM aloria engma chan na tongka in emo phone point emo kan dong lova be sei takin an chana dar li PM thleng kan nga nuwa po engma chana kan don lo wangin rematch an du lova kan ngaya an team kan disqualify ta ani hemi nuwa hian puke mal som dong kima president lungsir volleyball club nei na tangin rematch nei an du lo thu le lungsir volleyball club team 1 le team 2 te MDVA an affiliation cancel saktura ngin na lekha ziakin kan dong bok hei chu executive committee in alanga itu ang hei lungsir volleyball club team 2 te kan disqualify na chan chu ania MDVA roi tu ten kan player te lung kan ti oilo na chung changa in hriat thiam na kan ngen boke te in general secretary le president MDVA ten ming an sign nan ani tikhan in soifiana an nei ve a lungsir team 2 te le MDVA te an thuchhuak kan ngai thla ve ta a Engpawh ni sela helai tanga comment tu te po in kan ngai dan kha kan soi thiang ani kan tang lam te kha adik kan ti dona kan tran lo lam te kha adik lo kan ti nge yang chuti rol ro chuan an zau thei ang bara clear a tha a neutral side ta ka tanga clear thiam a poimo hle ni na lang tin MDVA te po hian checking laia kan lo mu sual mu lo pal an ti te po kha dem thei ani rualin match tin in khela piang hian check ani hran lo ani en tirnan kan voi khat in lan na tura khan min check anga khata kan fel fai ani chuan a khel le do na piang khan check kan ni to lem lo ani en tirnan check laia lo la om lo la thleng man lo te ro khachu an lo thlen nuwa in report ni ro se te min ti thina khatiang khan kan in report le mai thina ni checking laia kan tel lo kan om man lo ani chuan chu tiang ni lem lova checking paltlang vek to ani chuan in khel do na piang khan a hran pa checking nei le kha ni to ngai lova dik lo na le fu lo nei mem kha om thin lo amai ro chu tun trumai ro chuan a dik lo ta thil fu lo kha lo om ta ani a chu po chu hriat chu ani chan po hi tlang kama tanga kan hria dan chuan ama den sang a hian thian te bula alo soi ani oma chu alo ri chuak le te pon i mele he mi ni lungsir volleyball club team 2 te in khel dona player seeking nei tu ina post asiam hi tarlang ve trying ka hria in ngai thla ve lok te ang player zong hi checking ti vek ania den sang te team big hi ke ma check ania a pian kum le a mel ka en khan a in om lo hi ka ti em a ama te be in fiam thu nan ka mang nge a chutiam bukin tam puya po ki den sang ka fiam vel awang nge an signature lam ka lo en liam puat ni sign lovin pool match chu an khel zo tareng mai
board lam chuan ekma kan hrezui talem lo ama den sanga alo tong du deuh nge ke chu sign lovin ka khela tournament azawanga hlimchhawn ka khel le mai don ani alo ti nge ni players trend khat in an lo hriang nge complain alo lut ta chata kan han en chianga an lo sign ta lo ngei ti mu chua anita ani complain alo lu a enfia ani ta ka chuan kan tournament rules and regulation number 4 na a khan player registration ti lo le dual registration ti khel anom chuan technical committee in an chung thu angai tu ang ti in a oma committee chuan ngai tu angal chuk chukin ekhai volleyball mangai tu vek kan nia volleyball in kan district a ma alo son zel nan le players pui no pangte te po an khongai thla ka lom an ni pani hi ko ila an khelna tlapa hian an sign du chuan game apa ngai vekin ikal zelang atia committee chuan kovin den sang hian a sign du talawani a sign du lo hnu po hian players no pangzok te in pu achana tihhluan top a thalove den sanga te lo hian an pool hian rematch nei le mai ro se ti in committee chuan a rel le a chu po chu an khel du talova rematch nei ai chuan Lungsir Club pani te affiliation hi min cancel sakula kan players te free man nise ti chuan an ni po in an du na lama an sign thei anga ti in august ni som pakhata MDVA lekha MDVA a lekha an thelu ta MDVA committee chuan ai dei zo hnulamah a relatan ada ta a ni som pani august a MDVA lekha an thelu le a Lungsir hian quarter final kan lu theilo na chan dan kan hrelo khel turin kan local don ti in lekha hian an ziak le ani MDVA chuan kan ro rel angte an pom theilo awang le players affiliated ni lo players in pool match alo khel ve avangin Lungsir Club hi a disqualify ta ani abak chu video in mu ang khi ani ti in posaron siam vele ani hemi chungchanga hian Lungsir volleyball club tele an players cha te den sang le dam puya te nena anin biak tan hi thil fu lo tok a om em niang tia ngai tuana tam takalu lain checking nei tu pa le den sang ate in biak na ti hian alo lang chuak le a hei po hi checking nei tu pa bokina posaron siam ania chiar le te ang registration chungchang ka soi hi ni min khan den an min lo phone a hei sign lang I khelanga tor ni zo kan release le nga lang che an tia atia he mi ru si ka hril fi a hrethiam chuan ka hreve deuh players te hi he mi ru si kan hriat apoimo khop mai aron ti ni dual registration hi phal lo ania players eng discipline a po kan hre theu ome ti chuan tuna ein biak na kan soi ang kha club nena anin biak tan hi thil fulu lo deuh hlek a om ani ta mela tournament zo lama ai zo lama khel le mai tur angin anin berem ti na ni a ama ero chu tournament helama Mamit district lama khel ani chuan affiliated player ati ti na ni a ai zo lama khel le tur chuan transfer windows ani lo chuan khel thei ani to lo ti na ni tuna hian den a hian ara sign lova players dual registration register player angin an kalpui don nge disqualify ani to sia chulaya chuan hruai tu te thluk na ani to mai mela pro volleyball league lama ero mel te po mu kan mu chun zom bei seila athang Engpawh nise la kan in fiam na te kan hmun ma te kan za hi tha a players te hian rules and regulation hi kan hriat chian angai hle bokane tin kan in fiam na hi eng discipline po ni se court playing area te hi za deuh ila a tho ome eng discipline po lo khel ni ila a players te hian kan in khelna game hi kan mangaya kan za lok chuan tunge min ron mangai sakanga tunge min ron za sak wiawang chuwang chuan keima ni hian za ila mangai ila volleyball kan promote zel theina thei top I chuat tlangang